irau thlatal then som pahni na ziak tu zo nam te nikhat chu fak omale zon te bazar kal chu an kom chaka naganula chuan hufuin arin zui ta chome velan leifel nu chuan in zui ho dia in an kom chak nula peng tur chu muaka chuan ron humana zon te panin ron thlen chuan kha inwa bazar na som ve kom chak nula peng tur kha kam murang ania in khati du wang ani mo rong lo bol roin ti kom lo vele hian nga nge khati gen som kher ni mi hi chu in hu phur dewani kala chu sak vekang chau ti nia an ti bal chuan zon te chu lo nui hakin fak oma chuan mua ka hi damem tun lai vare ve ti vel mai ni miron biak an chan po ka chang pe lo ve an ti chuan mua ka chu nui sukin han len le turani an nui te kya moi sen ania tin an chom he le chuan phorpa nuwa pa choi kham chuan na thok turin an in zui chuak ta an na thona po chuan fak le laman hlo viau mai zo paril ru takin an na chuan thok mop thina an na thona pa po chuan a fak mol rengani midang chu kom pain thian pon nei bel ve zela an thian thuma chau hrelek lawan fiam nui bok reng te chu namdang tan chuan makti lo rual ani lo ol ruk sham le midang tharinga che tan tum ngai hek lo an na tho ban chuan in silfa in mua ka chuan fakom zanin chu nan si ten lama chuan kan leng donem zon te chu lo mai sela len chu pe vak ngai chuan lova kan du le kan riak dai don nia mai thal deuh ha chuan han tin zon te chu nui hok mai fakom ka tel ve lo chuan a kal du teu lo mai an ti chuan mua ka chu ner na nga in an thlen chuan in bual pain rong chuan in bol choka mua ka chu phur zet chuan a che sur mai zairut ru chungin bai chu thlau lova zanin chu in chung lama leng chho le mai tengu zon te ron ti chu mua ka chuan la lo mel rum ngang mai fak omala chuan nia ni chuani khu har takang a pasia mala tun lai zan lama duty dai zel sia han len chho mai kaloril ru ka keipo namdang kara kan oma ni lengin namdang tong moi lo zet kan thiat thiamang lo kara kan oma zan lama in chung hanin kom nak te nuam velom le a han ti zet zong mua ka bai thlau dal po chuan a hol ritarok maya an nuya za hle mai hun le ni te chu liam ve zela khonu ro rel chu tu dan thei ni hek lo le ni liama kara liama tha le kum te chu liam ve zelin leilungin a moina le athamuan puyom zia te angai te ten ron hera chu pui reng ma se Mizoram ero ramboi boruak chuan nuna tiral muang mol lova mun sang a ko hal le khom chu hluar zela nu nau te torna po kian lam ain zualam pane mati mai tur hian trable rumin hun chuan mangani bera zanlama pon chu theilawin curfew puan ani boka chuti lai chuan tlangwa le pawalai deu anrin helte chu manin an do pa in vote rong thom le na tur rum ri chu khotam taka hriat tur oma nula le nu ho thabar mangang aw rolin khuwa chu lu hne viau ma se an ma ni chan tura pen chuala chu khoinge kan thi venge tina ang chawani sirwa zai vor thom le chem dam thi tho heu po chuan an lungai na le mang an na chu a chem kiang zo lova kun chu cheldin theini lo ti ria takin thina chuan aram chung mun tin maya thla zar zom zela naupang lim thom le nulanui thom ten kian zain rela lungai na chum pui chu a jing mup ani bere chuti lai chuan siam te le marami po ti melin siam te chuan apum puarlu to chuan chul hawa oi maram ke chu kan khuazin le hi ka tum to mi alo fakoma chung te le ka thian te ka hungam lo ani atira khan utluang anen kanin neyang ti karing phalawa mase tuna chuan nu kan ni ve tamai sinen kamona te chung hi felvio mase utluang hian a lera sim theilo hi karil rutina tu ber chuni
tuna chuan kanu le pa pon engkim an hre thiam toin kan boruak po anuam le tran toa ka ha dam huai mai ma se fak oma ka mangai dane ro alangai rengani midangin an nei mai tur ka ngai tu te hian kamit tuet la zung zel ma se tuna chuan atan bol ho pakhat ang lek kani chu ka hrengreng loisia ka thiam lo le ka phat san nge ani boxi ti lamit tui chu hru zau zawa siamte hun liam to chu hunin liam pui ro se tuna chuaneng ma siam that theiam to lo I mangai ber nei lo ma la mel thai ti ber I nei to lom le utluanga hi chu a mel tha hei wang hian atlang walai tang khan zartu hi nga shima engpo ni se kalo kom ve shimange oi taka kanui za theilu tuk parin ki ma hian kanu pui ka thenanga in neng miang ati ni chu nangma wang vekani tin siam te hnunga chuan an beng tai taya an thian dun chuan nui arin anom dun hi chuan an mi tui hian a chia rei hlei theilo ni ber mai tho chua pa hian siam te ka va ho photange arong kala bol big lova naktu ka kala hlum tu nen karon leng le don nia an ti chuan siam te po chuan lo leng le ngeng che kanu nen chau hian kanom thin bok sia kan ti in rual lo theilu tu ka I lo len lo chuan a kho har thak theilu tu han ti zui nangin nia karon leng don chiang lu tuk karon chor hre pang cheu in nu fa khan ti pa chuan marami chu chuak ta zanre nan ti fel lai chuan tlang auron avin zanina muala mi pa le meichia kum ting to chin kum som nga ai no pang chu kal khom vek turani tinaron au ta tluang pa chuan khayo karin lok ang ngei naron au ta engtin nge ram hnuai mi chope kanom tin riat thei zok le kok tu te kan lo vereng zok nge ni mi puilamin kan tor dan turan hre vereng om sia tian tho halin amezial chu fop seka siam te po hlau thong hle mai utluang tu nge kal cheu chope khan an hre chuak cheu ni lo mo hlau thong ti riat zet chuan an tia midang chun ngoi thap mai chuti lai chuan tluang anu chuan mama kalbo dai mai ro an ti chuan tluang chuan a chung ta chuan en kual ralin keima ni wang ni lawang tu man min mu lo ba ka chuti anga rilu che em turanom ka ring lo kan khuanga chuan kok tu ponom donem ni thil dang wang aniang kanau te ho zin bo lai ni hlawa azialom kanu pain kan kal venge siam te la rai lian toa engma hlau thon turom lo nia thamuang deuh khan lo ro tia siam te melral chung chuan a tho chuaka siam te chuan tluang ba na chuan vuanin utluang isi de chu a tui tharangai to ni kha kongkam hu thei lo nia en hnai deuh te an ti chuan tluang chuan tian muang changin kalang itu palange man mo lutuk po ngai hlei nem le kan thleng tre palom tin kong chu an chun hnai dewa ti mol chung chuan kalin vi si ho chuan mi pui chu an lo thliar sang hau ngawa mi pa le mei chia chu a sangin an dani mi pui kal turang angan kim khat chuan sipai ho tulama an ho tu ber chu ron ding chuaka mi pui chu tham lo ti riat takan mel kualin aner nung mai mi pui ep zong chuan an ding rem dewa voina MNF ho chope kal te kha ron chuak teu kan hravek cheunia eron chuawat lo chuan in tur na sani mai tuna hun thai nei lai le midangin an tortel ma hian ron chuaro ati takhur maya tuma chuang hal mai anom lo wangin mi pa ho chu anan thlek kuala siam te chu atha lo khur zoi mai apasal chu an man chuak ngei dona hriin a hlau chu khur dera apasal chu rem lo chuan an mel zak thina tuma pen chuak anom lo chu sipai ho po ngoi reng chuan an hoi kual ruai mai mi puilam po khuawang kalai ang mai chuan an re duka an sipai ho tu pa po athin rim tana ni ti hriat tak hian
meng rum viau to maya iron chuak don nge kan phi chuak don cheu ti nen thau saku ku mai ani na taka chuan chon pek lo po an re hau lova an mei che khoi du vel chuan laman sia malo ni vai tong chuan an riat le noka an tong let tu VC member pu zela chuan tong chu lo let ve zelin ma se tu maron pen chu tu man om lem lo sipai ho tu chuan mi pa zong kha biakin a khum khom vekula mei chau khum khom na tur chu kan ruat don nia tuna mi pa ho zong kha kal nga ro tin siam te mela mu chuan an en vunga chu tluang po chuan long ve rengin sipai ho tu chuan siam te le midang pahni chu ariana school office kal turin atita midang po chu school alut khom turin atiboka tluang chuan hoilet zavin anupui sipai ho tuin ariat nalama chom lut lai chu muin aril runa chu room hok mai chuti lain siam te chu sipai pa chuan an thlek dau dawa midang chu school lama chuan phei tirin veng lai nula siam pari chu a om tir ta mi pa hon khung fel nu chuan sipai lam chuan VC po ho tirin keima nin kan lo dop mai nge an tia an ni ho po ngai ngam zan lo chuan an ho ve ta ni sipai ho chuan nu le nula then kha chu hruai sangin pin dan danga chuan an da siam te chu rai pur lu to mani se vai ho chuan an endu hlom viau mai an nu dewa chuan vai sipai pakhat chuan mi tlem te an khung san na chuan anor lut vele ta chulai hmun a lu vele chuan marami chuan lo ko vatin akil thim laia an pahni chuan khurdar darian phundun sapa chuti lai chuan vai sipai ho chu tei kual thuakin an tong lung hloma an ho tu pari na tang chuan mei che tre that thom lo chuakin siam te om na pia mai ni wangin an thom chu an hre chiang e mai sia chuti na kalai chuan vai sipai then khat ron lutin an si de chuan aron chun kual pup mai siam te chu pakhat chuan ron panin abana ron phi talo maya ani chu lo tang ve tlatin akor po phi rituar mai sipai chuan an en chiang dewa raipur ani ti hriat chuan nor chuak nokin anol puan khung khom na chuan anor lut le ngala chumi hnu chuan siam te pin dan kalsan tak lama tang chuan mei che thlabar le ka du lo ti thom chu ain ri chok tanok maya siam te hola chengam anom si lo che ta hnekin an hlau lutuk chu kil khatan in ko khoma an thom hriat chona thon mawangin an khur dar mai biak in lama mi pa ho thom hria po an thin rimin an lo in seru ve treu hloma che chuak sen lo ka pop don sinen mi tui kham nam sok chung chuan anin humru fan hloma chu zan kho thiang rui kara an thom hriat chu an dam chung an hriat non chak lo ber ani ome an thom hriat cha lo le hlau ber mai chuan an khua chu che in arun me ani sia tluang po anu puina tor ve nge ringin amit tuya sur zunga VCP chu khopa howin an ngan chiam wangin tong thiam ber an member puthaki ma somin sikul lama chuan an ni turin an kalta an chunga enge thleng thei ti por rema se an mei chia te tor na chu ti top thei anin be se ya an thok chuak ve roi mai ni konglaka point belovin an rilru chuan ngai tu ding taka nei ti hriat takhian ngoi reng chuan an kal ngau mai an ho tu pa ber on nan thlen chuan in chunga tong bal thom chu hriain kongka chuan an ki kara puthaki ma chuan sap VCP nen kan lo lut lok thengem an ti chuan in chung lam chu re thiapin anan nga deuh chuan sipai pa chu tong nuin thoman nei zuya anu dewa kongka churon hongin anaute VC te kiang lo ding chu room z thianan mela tunang zana ka ko cheu poni silova engwange kamulai miron kai tho chopetu chuin hreto ti naim ni a lo ti khura in chung lama tang chuan mei chein su dri le trabri
trap ri thangam manglo zoite a trap chu an hre theya puthaki mate panhi chuan insum takle an mel mai engma langlo theyang ber tu chuan on han thian khara engdang ni love kan mei chia te hi khongain min chua sak thei tongem MNF lamla tu man cho kan pelova kanin zo kual ngel point chu tiang om kan om lawani anti banchar chuan sipai ho tu chuan thin rim ze hian ka sipai patrol hovin an pelai rala tangin an mulom an va then chuan an local bo vek toni engwangi nge do tain than tlata India sipai poisoi chu tornani tin hrelawani mo tin anaute an bulading reng te hna chuan hemi te voro hetiang dot soi ching hi nia ka huat chu an ma ni hian thurwal puan nei nge ni zo chua vek ro an soi ma chu vuang cheu tin na takin kongka chu khar bur maya sipai ho chuan puthaki mate pani chu tiang le silai mor chuan an hol ngal zot mai school tualama chuan an in khal pheita mei chian kung khom ho chuan mi tuinen ngam le ngam lo chuan an lo mel tro boka school tual zo lai chuan din tirin vai sipai ho chuan an vo er zok mai tu tenge MNF ho cho pe soi ro in soi lo chuan kan vot lai var thak don cheunia nangma ni hian in thurwal pui zok em ni tinan vo vial nok mai an mei che khoi line ron ti buai chu an thin rimani ber zoke patling na tuar treri chuan khuwa chu a kha ni le ti ta kholian lo ti taka zanlai bo ruak re lai taka patling tre rong thom chuan tu ma chu amu thil tir theilo ni pere nau pangero an mutui viau loma ni kho hrechin dewero chu zana thom sang chuan molin mun mutua thei bar chu an om lova puthaki mate thian dun chuan silai ko ma chut le vuak chu an dong mol mai puthaki ma chuan VCP hna chuan puzo nun keiman ka pe ka ti mai don ania hetia nu naw le nang chena kan tor na hi ane pha deuh ma na tinan thlek tro ka puzo nu nai ro chu nun na nei to lo ti hriat takhian koi soizet hian alo thal reng to maya sipai pakat chuan anaka han chir zotin ma se engtin ma che zui ta lawa chuan ala thoem ti hriat tumin an si de chuan an ena anan khoi kual that chuan muang changaron hoi chuakin athi to tin man mo tak chuan pakhat chu an ho tu pari na lama tlan ta an ho tu pa nen chuan man mo takaron le lein VCP ruang bulloka puthaki ma let reng chun ron pana ikal thengem ini thleng thengem aron tibul bulin puthaki ma chuan theilo hian kal theng the mizo pa lom ka ni le han ti sapin tho chua tum chu a tho thei ta hau lo maya sipai ho tu pa chuan mei chau kharon ko khom vek ula hei kan pu hi in lama hroi horo se mi pa ho khan ruang hi la se an ni po anin lam thewa horo se naktuk lama khuai kan dap chiang le don nia tia thu pe in sipai ho po chuan chengal naka mi pa hovin an VCP ruanga han mu chu ti theine mangsi lo hian an thin rim ma puthaki ma po chu muang changin an po hota chumi zanan thil ton zet chuan an thin lung chu awatike som chiang em mi pui po chu an VCP in lama chuan an pungkhom ngal dula chuti lai chuan siamte te nu pa po in thleng le toin siamte in an thil ton dan an soi chuan apasal chuan ring hlel deuh ti hriat tak hian alo ena ariana inin zui lut kha ka hmureng alom hei ikor tre thina ti chiang viewin ka hria amut puyang cheti ka hresa tin tho chu an la haka mithina kaltur chuan engma po soilem lovin a chuak ta siam teiriluna chu engma po soi thelovin a mai hup chuan a trap zoya ama hria tok lek chuan ufakom min ngai da mangcheo I mangai na tanga katal chuak hi kati sual lian berani kawan ngai thin tak che mirau thatal kha min hnem turin ron tirang che
tin amit tui luang zung chu dan rual anilo pin dan lama tang chuan anu chu ron chuakin siam tei bula chuan ron thua han kwa vongin engma po soi thelo ve chuan chandang ve si hian an trap dun hom mai apai ro chu puthaki metein lama chuan liam towa in then khata tang po chuan meichia lung cheta ka trap thom hriat tur om nok mai chumi zanan hun ton zet zong mangcheman ai point angong ana fe ti chu chung tin chuan an thra chiang viau mai VCP in lama chuan nutam takle nulatam takliamin abik takin nula ho chuan an tor belzel tur laka chan him tu ani ti hriain mi tuitla zoi le ui tak chung chuan ruang chuan kil hloma nu then khat po lung chewan kai chuan lo trap homin khuawar hnu chuan kho chunga naupang lim thom le ranin fiam tak ngial po hriat tur om lo are hian re tlok mai ni mi thin lama zairi bak chu thom dang reng om lova mi thin le puthaki mate in lam ti lawa chuan mi veivak le han chevel mu tur po hi an om lem lo khuwa chungui ruai ni bere fak omate lampo siam tein pasalo tian hriat atang khan an hlimarual talo viau maya fak omaril runa chu ni tina zual tai mati mai tur hian a choi tui lova zana mu thei box si lo nen a thian tela riluke chian nem tur em chuan an tong kam thiam nei na dai si lova in chung lama chuan an lor chho zut reng mai ni nu chuani chuan a thiamang tok chuan lo hnemin ti hlim tum takian alo chon chai thina ma se fak omanui mele ro chu mu tur awang ta viau mai nikhat chu anek zamzo hlimani boka tei harpain an leng khothonga nansi ta thian ho point fiam ni bok chung chuan an local ve chu ni in moga chuan au lau pa hian an huya nansi chuan ron muin an lampan chuan ron kal ve ngala in kaldon te chuan min som ve turania hei keini po exam zo lo min karon hoi thoveng ani hi in vasual hlom tak tinge min som ve du mi alawa aron tibor bora moga chuan lo changin kaltum lok em po kan ni lo kan bazar tum alamma de usia kan an hoi thoveng mai ni hi tum lok chu ni la karon som chiang ngotang che alo ti luama fakoma bula chuan nansi chu tlang nel takaron thuin tunlai chu idam vak lo nge I chung ten dam thalo zo I mel hi ngoi theilu tuka biangam poini don hleinem tilan nek tala fakoma chu a thei to pa aril rungoi na thup tum hian nansi lam chuan hoya engdang ni love tun tum kan exam chu har ka tilu tuka kain zirna saboksia chu wangin mut kham lo nen kanun po ngoi zo vek ani hi ma se he kan exam zo to boka rilu po ha dam tranta kan thau le kung mang chu tian nui hakin mo ka chu nansi thian pakhat bula chuan khiang ra tlang mai hian alo khile hai to maya a thei to pa chuani ti hriat tak hian fiam thu ne lo phu le lut to zon te ro chu midangai chang tak hian alo ti ve sapa fak oma po nansi chuan han ngeng talin anui sen reng ta ka chuan a mel mu po a ma ai chuan anuam ta dewa nansi chuan han mel ral pa hian kanin mulo rei to lutuka kangai lutuk chesin ron len koila chi tum ngai box si lo enga tinge nikum holiday lai khan holovin in om tang don ti min hril do lova peilo em in ke ni kan hoa new year po nuam pon kan mang lo karil ruai om reng maya in kholam lo zin ka cha ka sin le ma se incoming po min hril du mang si lo hriani la chu karon zin nge yang I hodon lo ti hriala chuan lim davin ibula kom turania tinge min hril du mi lova anti seva fak oma chuan chan mai dan tura van hle mai han ngoi wangin nansi la chuan mit kau chin ak pa hian ron mel lea nia kan hodon lo ti kha kan hrelok bik lova poisan ron thon hun kan nga ka ma se kan chung te dam lo thinom hlau maya kanu le pa ten an poisan seng na sabok sinen
lo om tlang mai turin chop chil dawin min hrila ka thian te hian min champui ve tangotani katan hian an hlu nia han tiba nakin nansi chon lainat mel zet hian alo ena ani chumale van poitak em hotlai dewele chu kanin hrepo turania keini la kha ka thian te man mo talangin kan ho ma em maya zanin chulo leng ru o akor thak theli tu an ti sap chuan lu lo bu ngat pa hian ole kanon leng don nia an ti chuan nansi chu lom ti hriat zet hian alo nui se ya ole hemi thena tan chuan khati chin kha ani le ta aram builai chanchina arab thak lai ber mei chia le nutam takina an torna hei hi thon thu maya ang towa ma se atak takathil thlengani